Lunglei district jail atang mek Raju Chakma le Lakrahawia Chakma te chu nimin chunhudar ni vel khan jail atangin an tlanchhuak a Ngawrh taka zawn mek an ni. Kan thu don na ina soidanin district jail atanga tlanchhuak Raju Chakma hi chongte lam mi ni in kumtling lo chunga hursual na lam hoya chet na thubuai pokso khei sawanga jail khung ani a. Lakrahawia Chakma hi tuichong khwa ni in scooty ruk bo thubuai awanga jail khung ani a. Anni pahnih hi an tan na alarei lowin kumina jail khung ve ve an ni a. Tlak lampanga jail compound hung na a leilon do kain an lon liam nia hria tani. Kan thu don na ina soidanin district jail atang te hian chunhudar ni le achan ve bor vela chaw an ei thina hetiang hun nimin lama chaw an ei dona Raju le Lakrahawia te hi an omlo ve ve ti hriat chhuah ni in Lunglei district jail thu nei tu ten Ngawrh takin an zong chhun zom ngala chakma ve ve an ni awang le Hauruangah le Hauruangah kailama jail tang tlanchhuak ni rin hlel mutu an ti soi thawm a awm awangin district jail thu nei tu te chuan helai che vel hi Ngawrh taka dapin nizan zan khwa an zon hnuah pawh chanchin buat sai lai thleng hian jail tang tlanchhuak mi pahnih te hi an la zong hmulo ani. District jail atanga tlanchhuak mi pahnih an chungchangah hian Lunglei police te chuan jail thu nei tu ten FIR an la thehlu lo thu le tongka erawh chuan an hrilhriat tawh thu an soya a theidan anga thlithlai pui tura information an in pek thu soin voin lama FIR an dong ani chuan jail tang tlanchhuak te hi Ngawrh le zuala an zui dawn thu an soi. Zawn since 1973.